man lai atanga tun lai thlenga an la man thin an chung te thi to thlaraw emo ram hoi le thlaraw lam biak po na man ruwa bera an ngai pakhat chu uija board hi aniome mi thi to nu an biak thayem ti phei chu ka hrelem lova he board hi adang da yin he board a hian alphabet te number 1 atanga 0 te yes le no te goodbye ti te achuanga amang tu te chuan thing mangemo plastic mangemo a siam planchet antia chuan an kut an ngata chu planchet te chu ama a chesonin amang tu te chu message anu chia ta thin ni in an soya he board na tho dan hi oi tu tam tak anom lain mi tam tak chuan amang tu te chuan an ril ruwa ang angin message chu an phua chop mai mai aniang ti an om ve boka engpo ni se tun tuma chuan man lai atanga ram huai le thlaraw lam biak po na man ruwa bera an ngai uija board chanchin kan ron tar lang don ani the pb channel clear meka khongein ka channel hi milo subscribe in ka video hi milo like sak ve ngei don ya uija board hi rin lo takin toys company pakhat Hasbro ho trademark ania an man dan ngai to chuan a in me lem lo khop mai ma se he uija board spirit board le talking board an ti bok hi Victorian hun lai dai to tang khan an lo mang to a ma se uija board la om ma dai to po khan mi thi te thlaraw biak po hi an lo tum to reng thin ani hetianga mi thi thlaraw biak po na na automatic writing hi China hian an mang masaber ni in an soya chu kum edi za somvel kha ania chumi nuwa chuan historian te chuan India a te Greece a te Rome te le medieval Europe te khan an mang ti an muchuak le ta a mase tun laya kan hriat uija board na thodan an mu masak ber na chu kumzabi somkwana hun laya America a ani ama in spiritualism chu Europa lo practice thin ma se kumsang khazariat somli pariata New Year ka an thil ti awang chuan spiritualism chu khovel hriat aron ni ta ni New Year ka chuan unaw mei che pathum the Fox Sisters an ti te chu chengin hemite unaw hi thlaraw pakhat Mr Splitfoot an ti chuan biak po atum thina kongka kik mangtele thil ri thruai mangte in an unaw chu biak po atum thin ani an chanchin chuan van tlang beng a thlenga mase the Fox Sisters te chuan chu thlashang chu an lo mang tangkai ta dai mai spiritualist zinga mi puite mua so nei masaber an ron ni ta ni table turning an ti mang chuan Fox Sisters te chuan thil en tirin mi te chuan dokan pakhata chuan an kut an ngata dokan chu ama a che in dokan ke chuan message aziak ta thin ni in an soya chutiang ti du wang chuan mitam tak chuan poisa choin the Fox Sisters te chu an pan ta thin ani the Fox Sisters te chuan suman la lut nemin an lar chho chak hle maya spiritualism chuan an chanchin bu chu alwa chuai mai kumsang khazariat somriat paruk aron ni chuan the Fox Sisters te thil ti dan zul zui deu talking board chuan mi mel hriat aron lo tran ta ni an talking board chanchin bua te chuain an chanchin bu chuan mun sang a thlenga mi pakhat Charles Kennard of Baltimore Maryland ami chuan an chanchin bu chu alo chiar fu ve hlau mai sumdon na thatak tur ni in angai ta a tho pui Elijah Bond nen chuan Kennard Novelty Company chu dinin talking board chu sumdon nan an mang tran ta ni Elijah Bond ta than hnung lampanga hian uija board ang chia hi zia ani nge a vo in ni thleng hian Elijah Bond ta thana hian mu tur ala om rengani mase tira chuan he talking board hian ming san pa ala nei lova friends stronga yes ti na we ti le
German tonga ja yes ti na tho chu lakopin Ouija board ti hi alo chuak ta ni in mitam tak chuan an soya mase Elijah Bond ta soidan chuan talking board chu engtianga ko nge adu tia an zo chuan Ouija ti aron spell chuak ni in asoya chumi omzia an han zo chuan talking board chuan good luck ti na ti in message chu a hnu chhia le a chuta tang chuan talking board chu Ouija board ti in an ko ta a chu ming chu tun thlengin apu hlen ta ni atia mase Ouija board ming tur azo puinu Helen Peter Elijah Bond tamonu chuan chuti laya athia chuan meiche pakhat Ouija uida tia lam thalak chu a or reng thina thil thleng pal nge Ouija tia ko antum ve shim shim ti zona aom thei nga lo me thil thleng pal ve shim shim po anima na tum khat chu Helen Peter Civil War heirloom chu abawa wangin Helen chuan Ouija board hna chuan arutu azota Ouija board chuan an chung te zinga mi chu aron thur chuak tanal mai mase Helen Peter thil ti awang chuan an chung kwa chuan buaina na satak a chuaka apasal chuan an companya a share zong zong chu hral sakin Helen Peter chu atla chhia a thi dona Ouija board chungchang an han zo chuan Ouija board hi mangsu dot ba ka soilo ti in a thi ta ni kumsang ka zariat somkwa pakhata chuan Ouija board fakna chu chanchin buwa chuan alang tan ta a Ouija the wonderful talking board ti in an faka dollar khatle sen somnga chau ani awang chuan mitam tak chuan an leita sup mai Kennard company chuan truck full lotin Ouija board hral tur chu an phur thur maya an sum don na chu a hlok bokaniang kumsang kha zariat somkwa pahnia chuan Kennard chuan factory dang chu Baltimore chuan hong le in New York le Chicago chuan pahni ve a honga tin London pakhat a hong boka asum don na hlok tur zia chu kan hre thiam ngal mai ome he Ouija board saltikal em tu pakhat chu mani mahun hriat du wangani indopui pakhatna azo hnu khan khovela tramatla a The Great Depression period thlengin dor tam tak chuan in hral har an ti hlea mase Ouija board chu company thar fault company kuta omin retheina in na sataka mipui atuam lai po in anni chuan Ouija board chu an hral ham mai chutiang thil chia chu indopui pahni na hun lai khan a thleng boka indopui pahni na hun lai kumsang ka zakwa somli pali khan dor pakhata tang ringotin Ouija board singa vel an hral chuak ang velin an chhut hialani kumsang ka zakwa somruk paruka chuan Parker Brothers chuan Ouija board zor phalna chu lein kumsang ka zakwa somruk pasaria chuan American sipai tam tak chu Vietnam indona chuan an tela tin America chuan khochung buaina a chuak chiam boka chuti hun lai chuan Ouija board chu million ni vel lai hral chhuwa ania mitam tak chuan an mahun an hriat du wange mani don ni buaina chuan satapiang chuan Ouija board chu an hral thur mai thin ani kumsang kha zakwa somsari pathum aron in her chhuwa chuan film pakhat ramhuai hno chhuwa lampanga film lar The Exorcist chu aron chuak ta a mitam tak chuan an hlau ema wang chuan ennom chuan hmuna te chuan an thidanga he film hi alarin khovel pumpuya athang chaklea The Exorcist chua atang chuan mitam tak chuan Ouija board chu mahun hriat na mai nilovin ramhuai kai hnoi nena inzom na neina an ngai tan ta ni he film a hian kumsom pahni mi mechanau pang pakhat chuan Ouija board ahmana wanga ramhuai pakhat pazuzu anti in alu chil dan vel ti lan ania mase he thon thu hi phua chopni ma se mi panau pang pakhat kumsom pathum mi Rolando anun Entona Siam ania
The Exorcist ami yang khan Rolando chuan alu hervak vakin ten om tak takin aluak ve lem lova Rolando chu Ouija board an man tir ma chuan nau pangpa ngai tak ania mase Ouija board an man tir nu chuan ram huai chu ako chunga chuan aluta ni in an soya The Exorcist film release ani atanga hun reilo te nuwa chuan Ouija board chu thil hlau om tak nia ngain sakho hruai tu te chuan ram huai biak na man ruwa ani an tia Roman Catholic le kausan sang te chuan Ouija board man chu an khap ta ni kumsang ni pakhata khan fundamentalist group te chuan witchcraft man ruwa ni ti in New Mexico wa chuan Ouija board tam tak le Harry Potter bu tam tak mai chu an haral boka mase Ouija board hian thil ati theya an ngai hi ati thei tak takem le eng angin nge scientist ten an ngai ve in bi le zwai te ang scientist te chuan ram huai om ring talo chu Ouija board chuan eng thei na ma anei an ring lova Ouija board na tho dan chu ideomotor effect anti lan chuana mai ni in an ngaya kan taksa a unconscious muscular movement engma shelawa kan taksa chevelin message anu chia mai ni in an ngaya he effect hi kumsang khajariat somnga pahni dai to khan William Carpenteran spiritualist ho thilti dan table turning le Ouija board na tho dan azir chiana tangin alo soi fia to a kumsang ni le pathum khan Professor Terence Hines chuan mihring taksa hriat na chuan ngai tua mia lo chung po in planchet chu kai hruain message anu chia thaya amang tu message don chu amang tu rilru nen in kung kai na anei nge thin ti in asoi bokani mase he Ouija board hi mangtang kai tu an lo om nual maya engma shelawa kan taksa chevel chu kan rilru a in a fing jok nge mani don ni Pulitzer Prize lo mandong tu James Merrill chuan alo mandon na poem chu Ouija board manga azia ni in asoya G.K. Chesterton Father of Brown Mystery ziak tu chuan Ouija board aman thu asoi boka tin Vincent Farniar Alice Cooper tia kan hriat lar po hian Alice Cooper ti hi Ouija board amana tanga anei ni in asoi boka henglo po hi mitam tak Ouija board mangtang kai hi anlo om reng mai mase zo na chan theilo om ta chu engma shelawa kan taksa chet na ideomotor effect na tho wange nianga tharau ram huai na tho ti chu hriat ani talawani engpo ni se he board chungchang hi film tam tak siamania Toys Company Hasbro ho inzor antum wang te po aniange vo in ni thleng hian he board hi shalkal tak ala ni renga Ouija board na tho dan oi tu ini emo oi lo tu ini emo he board hian lo omna engemo a history atangin anei ti asiata clear tu ten eng angin nge he board hi kan ngai comment na lama kan ziak theu don nia ole khati zong kha tun chomatan chuan ni le phot mai sela clear tu zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia